Pasal thadar noka bung somni palina ziak tu Jacob tu lot Shinglei khomi te hi anva in chin cheula midang tu ma an lutin an chuak tur ani lo Shinglei mi pui te po lut chuak an omin in shevek tur ani ang ka ulai mani hian khua lo mak ro se atia dar noka te hi an chuak ngal mai bik lo khochunga buaina om shan lo ma sela tuikong sial te kumlea lo tur chungchanga te buaina atama khonbol te hi pali chau an thlang chuaka dar noka hian uap tu upazok om lo ngot po hi adu chi lo awang zokin kum upalam khonbol atan pali tho aruat belani valu pa po arim malmal hle mai Shinglei a hian tlangwalan tama in zalilai dingin lusei tlang op khua po lian pol tak an ni reng ani chuti rualin nun chanzir bik tlangwal somnga te ero lo lama an chorrim lutuk lova in do reng renga hun mang an ni a mi poyan soya jeng po ani ran lo anin run le ngot mai thin ani then khatero chan ho te ani hlombok tuidam khua po hi Shinglei lampanin an ron chuak ve nge ya ni ma sela kholu na lai tur om reng reng an mu zo lo builung tok an soi ang main an kirle tangut khani hei hian soizui po a hlo na sa hle renga dailung kholama po pasal thale khon bol nita khanjaka pa hian alom pa thi thu a hretoa Shinglei a po kal to in ti thei anei bik lo poya ti hle a dizol lam rundar vek po adu hialani chuero ti thei anei ri si talo thung dar nokate po tuidam kirle nuwa khochak lam poi ram lam panin an chuak le ta a atlangwal te a hruai chuak to lo zol du mile sang thanga chuan sanga le thonga te chuan an zui chuak ani sang thanga le chuan sanga te hi Shinglei a an in beng belta khani singaya po an kianga kalvele bokin kong laka sa an la zau zawa nisom trazet khochung an lu to lo nuwa lungkol ram chung an soinge mai po chu an thleng ta zol du mi chuan kan ti tur bera kan sian angai lungkol khua hi poi raman hi a poi tong po an mani ang tlukin kan thiam vek ti ka hria chumi lama chuan buaina kan nein karing lo thonga phei hi chu poi dik takani a achip ziala po a hriat viu chuti rualin kan thil tumber kan mang hilang ti a hlau omani atida dapa dar no ka po chuan adikani an sadot hi doilam thiam takani a eng ang doi nge anei ti kan ta na poimo berlo ani hi che theilovin kan siam anga yani an sadot ngun tianga hi kan ruk chua thei chuan atok mai atia thonga chuan isoidana kha chuan nulasi ni buan thluk ang mai ol samani ni ma sela doi athiam thu kan hretowa ruk chua mai po chu abuai thak viu lovang mo kan kal ho reng thei kherin karing lo tin buaina dang point min tlak buak thei heram chunga hian enge om ti po kan la hriat lo hi kan zol dumi soi manga la khomak sak tak an ni oma chu tiang te ni tak nuai sia engtin nge hengun tianga hi kan ruk chua theyang alo ti ve bok sang thanga po chuan adikhle mai doya thiam chuan enge ati thei kan la chiang hau lo kan lal tan hi chuan hlau omani kher lo mai thei midang tan hi chuan hlau om tak turani a thi hlau wang ni hau lovin lo cham hlau wang zokin rem ruat na fin thak tak kan mamo don ani atia chuan sanga po chulo in rol vele in doya thiamani chuan buai pui tham takani ngei don zunia ka chempui hi chorna tam don lo ani chuan ke a mang tu ngei po hi kalak tlak viu don lova nu thuri ang maya zuam ngot kha afu berinarin omlo alo ti ve bok dar no ka chulo in rol ve bokin in soi chu dik vek mai buaina tok thei reng kan ni pialama kan to ngei poinarin om
an sadot engkim hretu hi an hauna hle don ti po a rian mai kan ru chua kan i lo chuan kan tan thu zo fia thei ani kher lovang a chung te tu emo kan bitum po alangai dona thlem chuadan te thlengin khalam chu kan hun to na zirin ain nerem mai tura ka ngai thil then khathi chu ngai tu avung vung lovila hanti top phon mai la afu changa om cho kania chuti rualin fim khurna kha kong eng kima kan lama mo don chawani alo ti ve bok chu chen chen kal to chuan ti thei an nei tam lo kher mai rem han ruat viau dan tur po an hre chuang lo lungkol khua zan khatan riaka atuk lama ero kho chung lu tumin an pen chuak le ta ani thui moi tok an kal le zeta kho chung po alang ta uar mai an bei se le rin dan em khachuan danglam na aom ri te chiam lo shum zial ho hian zol buk an nei ngai meu lova in dai lama an in thier ngai meu lo an in rek ong in khoya molaya an in thier mai zela voktan cho alo tling vele mai bok zun rampo chu tiang zelin an nula rim na an riang mai zel boka an lal inero lusei lal in anglo devin lian thatakin an sathin ani khon bol te po nei ve vekin tlom ngai ko nga po lusei te nen an dang lam chuang lo kol hoin an chia pia ve de renga lusei lam ai ma in an changkang hret o me an siam nei po adang lam deva kol nam an ti mai sem sei reng ruang an kol fur hloma an pasal tha tengat phei hi chu an de akhirin kol nam an kol fur bok tin lusei lam a in silai po an kol tam zoka kol ho nge nga khosa an ni awang hian thil engemo in thleng kualin thil lu po an kol nup thin reng ani chutia in betam lo taka an kallai chuan dar noka chu ading data thoma hresan lo nima sela anar jok chu na hrethung ngoi teu ke nei hi kan tol nu na ngai ti ina man mo hle thuyan lakal lo an malama chun shum zial wal za chuang tur ma hi chakle thanga chuan an lo in rem khat vek towa tin an hunglama po chuan chu tiang za vel tur tho te chu an ron lang chun zom vele zat bok dar no ka hian an thil ti tura ngai tuana alo seng na sadewa chutia hual be a an han om tamai po chu ama thiam lo ariak chanin nuama tilo ngal hle poi pasal tha chuan eng khosoi set lovin dar no ka chu apan nai ngala atlang wal te lama hoi pheile in an ni himan ngal ula phuar hlom vek ro ati tamai thonga che tho tum chu dar no ka chuan lo khap thuain anin tam hne lu tuk ti le kiltina silai ko morin an lamatin reng to ani tia hret chianga tu ma chu che chuak ri lo tur le an thu chu zom phot mai turin midang te chu a hril ta ani thonga ero angoi thei tangang lova heila mechia po kan ron hruaya khul pang jin satli ave mai kan ni hi mo aeng wang te hrepin nge mani chipui te hetia in lo ti tang mai atia poi pasal tha chuan tu mechia moin hruai ati he ho a thonga po chu hoi kual velin zol dumi reng mu tur om to lo ain thiar fi hlim mana nga in anui maya sang thanga chu kwa pa in ani hi meicha hruaya kan ron hruai ni hi thazai nan in dor nga ye lo ti le in rumzial pasal tha po chuan chu kan lal thu ni ri ro se a thu in zom phota ngai do na ni lo ti in dar no ka chu ain ngai tu buai hle engtin nge an kal lama po khan thom emo an rima tal engma a hriat theilo ti chu ain zot na sa hle chung rumzial pasal tha te po chuan dar no ka te chu hnung khirin an kuta an phuar saka ti chuan kho chung lam an panta ani dar no ka te hian lungkol ram chung an lu khan an chi pa saman zial man lava chu an van nei pui do nem chuero lungkol lal kuta ain ngat don ta ani lal muala chuan an da an pasal tha ero lal in chunga chuan lut ngalin
Sumzial tlangval som borvel te chuan uluk lutuk lovin an venga dar no ka chuan midang hriat lo turin ngoi te u keini hi heram chunga hian kan lu tani ti khan lo hrelo kaningat mai thil dik lo chu aom nge yani in mit le beng chirengang cheu ti ina thian te chu a hril hloma thonga le chuan sanga ero mi ze in angan nia an thil ton mek po chu an vei mel lem lo kher mai Sumzial pasal tha po chu aron kir le a nang ni ho hian dam chua theina kong khat in nei thayang ke ni khuwa hian kum khata voi khat in fiam na kan nei thina chu sausat kan ti ani in van nei chuan in dam chuak ma na atia a soi zoi na kal le ta dai bok dar no ka chuan hriat thiam lo mel fe hian singa ya chu avamel zawa singa ya po chuan sausat an ti hi in thana ni an pasal thatuai tir te hian nun chanzirnan khodang tlangwal an man khom thina sausat an tia hian ral that tamber pathum te chu pasal tha ni na hlanan ni thi an mi tha tur te hiram nuaya an chuanga hriampek an ningai lo ti chuan zuin sapelin an peldon ani he thil hi kol ho manlai ti dan an chom nu na nia ti hian kum khat dana an ti ta zi ani atia chuan sanga chuan pasal tha kum tin an nei beldon ti na ni ber chua lo ti in singa ya chuan ani dan tur chuan ina chuti rualin heng pasal thani na an hlan thar te hi fianan hunung paltlang turin an pasal tha kum kalta lama an thlan chuate nen thi thlengin an in beile thina ni chuta hne na changjok chu din mun sang bera lal hian ada ta thina an ngai dana chuan chu khuang choi emo thang chua in an ngai hlu zoka mi pa to phot chu sausat an tia hian ne na chan tumin an telvek thina ni tin ne na chang hian lal fanu an du chuan nupuya an nei thei bok thi atile a thonga chuan chuti chu kan lo that vek anga ti nia lo ti mai in singaya bok chuan thonga chu amel rula thonga ngai tu tlempa ingai tu na wang khan makti in ilathi hial thei ti rero sausa tan ti hi anti mai lo heng an pasal thatuai tir te ho hi ngai ne ngut chi an ni lo ante te atanga nun chanzir an nia fei khon thiam em a an tuman hla ngai me ulo silai ka pon thiam hle an chem hi adang lama a hol thuin a sei tha em a an mang thiam hle bok alo ti vele dar no ka chuan kan hriam te hi kan thu ruk thuai angai don ani chu lo ti le main an ip te chu an han en ta nga la nima sela an muta hau lo khoya nge an chem te kha aom tak ti chu an in zot hloma singa ya chuan kan thiani kha na lo thukru man don ani hi lo ti ol sam main dar no ka chuan ani hi enga nge aron in lan ve mai lo hriati neyem atia singa ya chuan ka hrebik lo le an sadot hi tu nge ani achian ma chu aron in lan kher lovang doi thiam te hi an dang lama thi sena in hlan chon chi ani hek lo doi khan athang mai thin ani he sadot po eng ang chi ange ani hriat masaka ngai dona chumi ma chu aron in lan kherin karing lo khang nau pang pani nia kan hriat tak te chua zalen thei tur chuan achak tok hle ang ti po arin thiam thei mai lo ti ve bokin an hriam zong zol dumin alo thukru man chu an lom ta phiana zanria po tui hnai tak an ron chop saka hei hi chu an ti dan phung pa nga yani sapel takin an pel don ani a zanria nu nung ang hrimin an man khom te hi bu chang rum le sa an hlui thin ani zanria an bar khama in pakhata hian an da khoma chuta ero tu mainan veng talo in chung chu alo zau tha hle thunga tin in chunga chuan tlangwal dang somthum borvel zet lo omin pakhat chuan aron pan hnai thuaya khoi khuange anni aron zot ani dar no ka chuan dizol tlangwal te kan ni e ti in an khoming le an man chan te po chu azot zui luama cheria lam tha hrui nei vak mel pu ran lo
narngul zum fashan le khaberu kual lian thatak si a mel phu lova othum churni bok chuan ron chang let vele in keini hi khosang sanga tanga man khom kan nia then khat hi chu bum chua kan ni bok kan laltela hian kan thlawang an haungam don der si lova abuai thla khop mai loti in dar no ka chuan e khai beidon thuin soi ngal ngot mai chuan adik theina buaina te hi chu hring nu na bet ve tlak thina nia ama chon dan hi kan du thlan na ni indu chuan ol sam takin in thatir theyanga indu le huai sen takin in lo beile theyang indu tak le lungkol ram chung chu asan dan in ngai tu thei bok chung zong zong chu indu thlan na ni atia pate san thalampang dar phar hlai hle plop kong bor nget cher chor tak mai chu lo in rol vele in kei hi dam pui pasal tha huai sen kania heng lai mi te hi chuan ka mingan hrevekin karing ka soidu ero he sausat anti hi kaloral riat photo thina pasal thatan me upo lu haina tham tak chuani atia chuan thanga chu lo in rol zavin ainga chuan nge heng pasal thatuai tir mai mai te pasal tha ini hlau tak mai lo ti in chu pa chuan ron chang le thuaya ngoite chu ti mai ol sam ni sela chuan kan lu hai bik nang mole lungkol ram chunga hian in lakal ngai hau lo na tur mun dang lam taka oma chu mun chu tu main an chu san to ngai lo riar tuila an soyang mayani he ram chung hi chu san thei ani to lo atia thonga chuan kan chu san khopang ke ni ho hi kan in lung rual angai don ti na ni min hlat lo ula tu ma kan tlan selovang kan lo beile tanga an va in kan thatang atia dar no ka po chuan nie kan that vek turani tin khuwa po hi kan lu chilang hetiang thil ti hi an simangai anlal hi kan that turani he khuwa po hi ading le to turani lo alo ti ve bok nima sela chung tlangwal te chuan an man thar te hi an ring lo hle mai kil khata lo nui deuh tut tut po mu turan om mai renga dar no ka te ni thum tha zetan man nuwa tle ma zong an ron da bel le a thei chin chin atlan siat du an tam zo ka dam pui pasal tha nang khan ki pa ero dar no ka te kianga tal chotin beilet ngei adu thung dar no ka te hi du sela arukin an tlan se thei dai to a an tlan sia ani chuan an thil tum bera an hlo cham don ti na ni chu wangin sausat an tia po chuan tel ve ngei an tum ta zo kani ome an hun tiam po thleng ta lalmuala chuan an khal khoma lungkol pasal tha tuai tir somthum rual zet te po siam chikim nen dingtlar thapin an pasal tha kum masalama lo ding chang to te po langsar takin lalkianga chuan an ding hloma anin peitak nuwa lal ni ngei tur chuan khaile kan hun ruat a thleng ta heng tlangwal te hi lo va hruai chuak ula ram hnuaya an hriam tur te chu an du du an zong khom ve to anga ani mai chu chu kan ti dan kum hlun ani ti khan chuang ngal mai ro u atia dar no ka te chu lungkol tlangwal som vel te chuan an hruai chuak ta ani dar no ka te po an kal zela zoldumi ero mu tur ala omri lo an kal zela singaya chuan thil dik lo engemo a om ti aram leilung om dana chuan a hrathiam mai engma pheizong a soi hau lo thung sohma tha zetan kal hnuwa ero an tum ram chu an thleng ta ani hmel lungkol tlangwal pakhat chuan in du du in om thei to e zan lama ero in fim khur deuh don nia tin anui suk suka an kalna lama chuan an kir le ta ani dar nokale thonga sang thanga singaya le dam pui pasal tha nang khan ki pate chu kal rang ngalin beile dan tur an ngai tu ngal midang zongero an khokong nia an hriat lam tluang chu zo tangar ngarin thui takan kal hnuwa po an kalkual vel mai mayani ti re ngan in shelok lo dar nokaero alaka doin omzia om velova du ngat sela athian te hi a hruai chuak vek thei nge yang kan soitak angin chuti angin ti don sela chuan an tum bera an hlo cham ngal ani mai don sia
mel malam chu an lo mua photangai do na ni lungkol pasal thatuai tir te po chuan chulai ram chung chu an ron lut chho tran ta a dar no ka te po in ring takin thingkung lama chuan an om ta bok dampui pasal tha chuan thingkung a chet lak chu athiam lo kher mai nima sela ati angai miu mai sia achian tharate tu soi chu azom ve tariani khuapo athim felta a dar no kapo amit fia tak chuan an mel materon kalna tur chu amel ding ngara re anilo thoma hreta an pia thanglam dewa zuk thlir nak chuan zol du mi chu an mani omna lampan chuan aron kalani dar no ka chu zuang thathuain apan thuaya zol du mi po chuan ron hmuin midang hriat velo tur chuan an kal rang ta ngalani dar no ka chuan china zor ngal thuaya zol du mi po chuan doi thiam satlia ve mai ani nima sela adam rei to khopang a hriat na hi atam lutuk to lau enge mo nei chu chuan a thunu na ni a hlauna ta kan chan chuak thei ani chuan a man tlak hle in karing atia dar no ka po chuan enge a hlau chu lo zot thuain zol du mi chuan ka shelo ka bel chiang man lutuk lo a doi hi achak lo na in man lai doi eng emo thiam anga kan chor thei khopang atile ta zela chuta ero dar no ka po chuan chuti ani ta ka chuan kan chan chu angai don tina ni chu kan hriam te hi ilo kol tha hlomem ti ina zota zol dumi po chu aphun supa chuta an hriam te chu an feinen lamin an kianga chuan alo om renga zol dumi chuan ka kalsan ri photang se doi thiam then khat te hi felmel tak angin an langna arukin tu emotan an lo thok thin ani chumia ero chuan kan film khur thiam angai hle don ani ilaka chuan dot asoi thei kherin karing lo ati vele a chuta ero dar no ka chuan engpo ni sela nang chu lo vakal le ta la he mun hi chua san thei lovin adoi ani oma i chuak thei tura ka ngai ngota ti na nui zui hak haka zol dumi po chu nui ve sukin he doi hi chu ka du hun huna ka su thei ka su sang mai don chu em ni atia dar no ka chuan nilo heng lungkol pasal tha te ron lu huna an ni po hi an chuak thei tura nilo ke ni ero kan chuak thei thungang chutiang tur chuan idule doi hla ilo cham mai don nia atia asoi zo nuwa zol dumi po chu bungat ngatin akal san tariani dar no ka te po in ring takin thingkunga chuan an thu far ta hloma nang khan ki papo chu chem pakhat pe vele in ama chem nge yalo ni engtin nge an lak sak thei ti azo than lo an chang du kherin a ring lo po anima na akianga omte ero a ring min mia mai ani lenglen ar khuan hun vel ani ta ome mual le lama chuan na tak tuar ti hriat taka han rak ruai thom po an hre thei ta chu vele dar no ka chuan khaile ke ni zok hian han pel ral raila ni mai alom an lu kan tan sak vekanga chumi hnuwa an lal ina ngei kan han dang atia asoi zo hnuwa thingkung sang sanga chuan an pakai ta zunga nang khan ki pa chuan ngoi te u nuaila matangin karon zom le zo kang cheu thinglam zong kati mi ani hrep love ti na nui vura thingkung atang chuan zuang thlathurin akal ta ngal wanga dar no ka te po chuan an pia maya thom chu hre thei to in thui vak lo an kal le nuwa an mu thei ta a lungkol pasal tha te chuan tlangwal pani lo ngai sa in pakhat thinan lo phora chu a hel chuan lo ei mualin an vai chuan panga lai an ni dar no ka chuan liam ringot tur tha kher ri lo tur atilea a fei chu a thlok chuak dok zoka lungkol tlangwal pakhat dar ding lama chuan vatlum lut hroin midang te po chu an ding suawa chuta fei dang ron thlok chuak le in lungkol tlangwal te chu an din na hmuna chuan tluon ruai hlomin an rak ruaya dar no ka chuan pan hnai thuain minun rong takin ni in suang tu ana khovela heng mi hring thin in ei hian khoi lai nge a thlen don cheu ka ngai tu alo pial ral in kalna tur po ni sela thil dik lovani
chu in thi pui do na ni mel ti ina pan nai dewa tlangwal pakhat chuan rum takalo melin he mun hi in chua san thei chuang lovang kan tlangwal te nan la that tho thowang cheu lo ti ve bokin dar no ka thung chuan e khai chu kan thu ani in doi thiam satlia ve mai kha kan hriat lo in ringem ni kan du reng wang zo ka he mun ron pan kan ni he mun hi nang ni ho zo khian in chua san le to ngai lovang doi thiam ro pui ber kan kol ti kha i lo thei hil hlau da nge ti pa in api atlangwal chu apot ding loka ana ka feilut po chu dim bak sak lova phoi dok zokin chu tlangwal lu chu adom wanga chu ta le akianga om te dam chung soi tling to turin chu palu chu athuai chum tamai dar no ka chuan tunge kan ni chi in la hre thuai do ne doi thiam satli ave mai dan thei kan ni chem in hre thuai do ne ti in midang hliam tur me te chu amel rula thonga chu mel le rulin khaile izia han chu ala heng mi te himati yamin an ke mora tangkhan han ke lai te an tia thonga po chu nui khivun vunin zia a chu atamai sang thanga le chuan sang ate po chuan an voi khat mu na ani boka makan ti ve hle tho mai thonga chuan mati yamin chung tlangwal te chu a ke ta hlaya tuiti om faran chuan atep zui chu bok lungkol tlangwal te rak thom aring tha hle mai thonga po chu mi hringa chang le to in nang khan ki papo aron thleng ve ta enge thleng tangai an thi dan la chu avara thlangai vemole ti in ruang lo let rum mai tak sapeng dar nuai boxi te chu makti om faranin amel tavu vunga dar no ka chuan helai mun hi kan chua san thuai angai ti in thingkunga chuan an lon le ta a nuai lam chu an bi thata hloma nang khan ki pa ero apalian san lo bok nen nimbuk phena chuan a biru maya a che ani lo zongin an mukherin arin om lo rearial lo lungkol tlangwal te po chu ron lang chun zom vele in an tlangwal te ruang chu an melwang wanga an chek tlak bok an zinga phanchang deuh ber chuan ngoi teu he chu sapui hnu aningat mai ka ti engtin nge ni thei he ram chunga hian sapui engtin nge lo lu thei a chan hriat chian angai atia akianga ding tlangwal pakhat chuan kan sadot nena kan intir chua angai don ani ti na lo chang let ve thuai bok tlangwal pani chu an intir chuak nga la som vel zet te chuan an tlangwal te le an mi man pani ruang te chu an zir chianga pakhat chuan amak hle mai kan tlangwal te chau hi sapui na be ani hi thilom zia hriat thiam har kati hle mai atia an ho tu bernia lang chuan keimi an in rol mai thei ati thop sata ahoi kual na sakher mai nuero chui tu rom ta si lova chu chuan an makti ati zual kher mai dar no katela thingkung lama an lon chho ta daya tin lungkol tlangwal te po chuan thingkung lam chu ron hoi chho ve bok ma sela athim that e ma wang zokin engma muan nei lo dar no ka chu chingpirunu sham dan zirin a han thizun ta chuta ero chet chu a hun ti an hrethiama dar no ka chu thingzar le lama zuan pheidor pa in a fe kho thlafua a thingzar danga pakai le ngalin chu fei thlok thla chuan lungkol tlangwal pahni ngot azuk thil tlang hroya an thi chiang dun hle mai nang khan ki pachuan feiron thlo thlang na chu chiang takina hmuwa makti nai na khat ngal engtin nge athil mu me chumu mang ni lova atakani thei ti chu angai tu ani lungkol pasal tha te po an om mai tabik lo rang takin an om hun chu talbuai ei lovin an tlan siat san ngal an tlan siati ila in siam rem an tumani mana thui an tlan setlat lowatin ni hunaliama dar nokate ero che tan ladu lok lo an ngai chang riani lungkol tlangwal te po an tuai lo hle muang chang aron ve hnai zelin an om na mun hi an hre chianga ram leilung om dan zong an hre chiang bok nen chuti mai chuan tlom an tum hmel lo hle muang chang aron ve hnai hriu hriavin
nang khan ki pa hoi vual lai chu an va mu thei ta in ko kual zau zavin pakhat chuan a fei chu a kho phei fua a ni ma sela apia sir ding lama tang chuan fei dang ron thlok chuakin fei thlok chuak ma sa chu thingkunga chuan avakil bet tat chata lungkol pasal tha chuan makati hle fei dang ron thlo chuan a chu a thlek phei wanga mu ero nei lo thome mo tak ngial po hriat a nei lo makti taka hoi vau lai tak chuan adara fei ron tlang zuk chu a hre thei adom chata min lo puilok te u ti in a thian te chu a ko thuaya ni ma sela tu ma an ron lang lo he hmuna hian ding chang berni tumin an fe chuak ani a in puyan lo tum lo na sa hi alo ni dar no ka po chuan tlangwal dang pani te chu nai phei zelin sang thanga le chuan sang ate po chuan an ma ami te chu an nai phei zela thingkunga lalon thungin nang khan ki papo alam pana fei ron thlok fua kha lo mu manin fei dangin aron sil zat ani ti a mu chiang hle a thian char thar te mol mai chu eng ang mi chiang nge an ni a hre chho zel don ani mel dar no ka chuan thingkunga tanga zuan thlak pa in a chem pani avai chuaka suksa ni boka chung tlangwal pani talu po chu a phel chiang hle dar no ka chem dang lam tak chan chin su hun masalama kan tar lan to kha mi hring taksa mai ni lo chem dang po sat bung mok thei ani ziala kan hriat nu ani kha rang taka in siam rem le ngalin leilama nu a chia rei du hau lo chu chuan om zia le poimo na po anei chun zom ngal dar no ka om na pia lam lalu tuklova chuan thoma om ngala dar no ka chuan a thian te ho chu savaram dan mangin a ko khom ta ngala sang thanga le chuan sanga te po in dar no ka thil ti dan vel hi an rebel to a thonga po aron lang har lo singaya po dar no ka kianga chuan ron ding vele to in dar no ka chuan tun tum chu som ni bor zet an ni mel an pasal thate an ron thok chuak ta tak don ani mel atia asoi dik nge mel kho chung lama om an pasal thate kumma salama ne na lo chang to te chu an ron lang ta ngala leilama chuan an mit po aron futa chat lombok nuailam chu bi wang hlomin an pasal tha han en mai po thil chik mi takani ti hriat ngoi amel ngai lo mel wang pasan thalam thimzinga mu har tak tur laka chuan dar no kamit afuta chat bok dar no ka chuan a thian te ho chu a ko mu zawa midang te po chuan bitum de ubik tur te chu an hra thiam ve mai bok dar no ka chuan a thian te chu thingkung sang buk lama chuan tol chho vek turin azai zir hloma reya ni lo lungkol pasal tha po chu chunglam hoin a thlek chho ta wanga chuta asilai chu chunglam hoya tin wangin aka puak ta dura dar no kate ero tuma in thoman sualo lungkol pasal tha chuan heng lai vel hi nuailam le chunglam kha bi uluk le ro anom nge yang ti ka chiang ti in che chuak ma sabera chuan atang ta ngala ati mai lo hle nuailam bi in kun ma sela afim khurna alam chia chuang lo dar no ka chuan a fei chu tin ko le to in an pia dewa chuan nang khan ki papo che thongam lovin nimbuk phena chuan a birua nang khan ki pa om na lampan tlangwal pani te chu dar no ka chuan uluk takina mel wanga an che dan uluk takina thlek le zet nuwa a fei po a tho chuak dok zoka a fei pakhat chuan zui zatin chung tlangwal te po chu an hrok hrui chung fei te chuan vachat mokin an thi chiang dun hle nima sela an om na chu oi tlan deuh ani awangin thanglama chuan an lum thlata a midang te chu rom tlan khom ngalin an pasal tha chuan chung fei te chu uluk takin a han thlek vunga chunglama tanga kho thlak ani ti a hre chiang hle fei mor te khan leyan kai tlatatin ni dar no ka te ero an om hun lo thlak le dai to in leilama tran hun an siam fel to a nang khan ki papo thoma hriat vele tolson le to in dar no ka te kiang a chuan tran hun a siam ve ta bok
lungkol pasal tha chuan anaw te ho chu ko kual zau zavin an in sem dar ngal dar no ka thung chuan tuma kaldar ri lo tur le matiamin chung kaldar ho te chu be turin a hril hloma anni po an che chuak ngal ani dar no ka te po chuan tlangwal som zetan phil ta ngau ngawa chumi hnuwa ero dinglam pe nga son an omang phim khurula an pasal tha kha kawa zui do na nge ti ina pan pheya a beng fing tak chuan a om na pia loka thori sek sek thom a she phatlat zana rei to a dar no ka tan hriat har sa ni lo mishing pa ngai ta ne ro ti thei rual ani kher lo thungang dar no ka chuan pan nai zelin a nai to khop mai a fei po chu uluk takin atin ko tawang wanga thing phe na lo biru lungkol pasal tha chunglam bia lo hoi chho mek chu mu in a fei a tho chu ngal ni ma sela fei ron thlok fuari kha alo hreve nge ni don ni lungkol pasal tha alo kun niam man tlat fei po chu thingkunga chuan awa bur ta chata chuta ero an om na lai chu thla eng chuan a chhun chiang hle dar no ka chuan muang changa pan phei pa in he muna hian in va in ka phum vek don cheu tunge in chau chua hi in hre chiang tok lovani atia lungkol pasal tha po chuan emni nang hi lo zuk ni reng che a ivuni mulai nge in kasin don khop ti pa in dar no kalama chuan aron dok chuak pua ta dar no ka ngong ron chok mok atumani achempo avai chuak uluk hle lungkol pasal tha chuan achema vai thlon ti a hriat rualin dar no kangal loi tumin achema vai phele fua a dar no ka chuan ake lo khai kan dor pa in lungkol pasal tha oma chuan atlo saka lungkol pasal tha ro rum po hnunglama kat dorin anui suka chu chuan a mel chetak mai po chu atirap om talek lek hialani dar no ka chuan apan mai du lo in thla da om fe hian aban ada thlazoi hnuanga trong chua tumni om taka ahan om kual vel lai takin lungkol pasal tha chuan aron nai chil le ngal dar no ka po acha sual teu hle a be se a in lungkol pasal tha chu alo cherangani alua hlo teu hle a ke che dikle lo sela zong a thi chiang hle ang dar no ka chu asir veilam kong chaklama chuan tol chho hretin a thi teu zia ngai tu na hun anei lo che chuwa ve a hun to ani ti hria in ko chaklama chuan atlan kai zawa chuta zuang dorin lungkol pasal tha chu a chuk sa ta ngal bok lungkol pasal tha po chuan achema lo in dangin achema bung ta moka dar no ka chu leya atum thak rual chin niam taka achema vai phefua ngal lungkol pasal tha ero lo zuang zavin chu chu achet sual in tran na ani ta ngal bok zuang son sela chuan adam khua ala sei deuh ni mai tur atum thak le rualin dar no ka chem a phezui fua a lungkol pasal thalu po a perzui no dar no ka chuan lu nei to lo lungkol pasal tha chumel vung vungin alua char sak nola ludanga da na hmuna chuan keng phein thonga te po chuan an mel ma te ho chu an lo that vek to a lo nui ho bok bokin thom po an dim lutuk to lo nang khan ki pa chuan thonga chumel zavin iron zuan pheilai khan ichemiron vai chuak do ne mo ka ti mana nang la top le thutin I hnung tol zawa khati la ya lungkol pasal tha hoi hai lutuk mel mo mai kha thirnin har kala ti reng mai achet lak dan tur zong zong kha engtin nge I hriat lok thei ka she hau lo na in iche rang lutuk mo mai kha mak ka ti ani atia thonga chuan mai maya khatin mai chanan in poi fak lui ngai em ni lo ti in nang khan ki pa po chuan poi ni ve tho khamola lo ti lukin thonga po akhisu nga oi kania wang hian ka chobara tuilo ngai lo ve lo ti main an nui ta ham hloma dar no karon lan ta ka chuan re thap hlomin singa ya chuan an thukim to e heng an pasal tha te lu hi kholam kan pan pui to do nem ne atia dar no ka chuan khang kho san san tlangwal an man khom tak te khan he mun hi an chua san thei kherin karing lo
an ni po ti hian lo om ri te se tin kan thiana po hi an khot lang wal te lo zong chuak sela helai mun hi ni chu avele in chu san thei chawang thei hil su ni chu atanga chu tin vaibel beng ni zuk chung vel chau hun in nei thei don ani nga khot lai hlek lovin he mun hi in chu san wang don nia atia nang khan ki papo chuan ron zui che utluka cha kanei kher lo mai thei nima sela kanau te ho kha min thurwal pui du talo ma sela karam chua pui ten nia kholama ka kir pui le an ngai miu maya pakhat phei khachu kanau fapa ani nge a thian te thu a oi ta jok mai poa in mule hunero kan la nei molang ti nan in then dar ta ani dar no ka te po buena nei lovin chulai mun chu an chu san ta ngala kho chung lam an panani khodaya zol dumi chuan lo muakin alo nui vara kho chung ero are hle zol dumi chuan kan sa do chu ka ti pui to a ming po ngun tianga ani nge a hlauber ka zo in soya hre mel hle a ka zo tak zela ero min chang ta chawani tuna anlal ni mek kol ro ta hi mimak ta kania doi thia mani o ma helo ni ma sela thil mak tak takati theya khang nau pang pani te po kha kol ro ta chan chua an ni o me an tan na huna ta chua zalen tur khan mei cha thiang lim som zet thisen amanga nau sen classic tum khat po la mang ting lo som zet thisen amang tel bokani o me ti chuan khang nau pang pani te kha ala chuak ta ani atia dar no ka chuan nau pang pani te kha tu te nge an ni lo ti thuain zol du mi chuan ka hriat dan bak engma hriat a nei bik lo khua nu le khua jing nu om ve ma hian khang nau pang pani nia in mu te kha thu nei na pek an ni thina siam tu dan zam an zom tak lova hre om taka tan tir an ni ta ani ome lal khi chuan a hre chiang jok mai thei atia dar no ka po chuan kho chung kan luangai don ani chu ngun tianga po chu lo hrilla kan kianga hun a mang ve tawang ati vele a soizo nuwa ero an om na mun po chu chua san ta ngalin kho chung an pan ta ani dar no ka chuan thongale chuan sanga te hian khua hi among lama tangin in lo hal don nia nu nau poi soi lo ero tu ma tha lo tur in hal kim zoa in thier fi hlim ngal mai don nia atile a lalmual lam chu an pan ta ngalani lal in an thlenin dar no ka chu alun ngal midangero pon lama lo omin lungkol pasal tha te po an lu lal ina chuan ada ta ngal bok lal po chu ron tho chuakin atu phiang sen nimo kalal ina huang tau farana ron khosa chu tlangau pa nangelo ti in phak chuan in dar no ka chu amel vunga dar no ka thung chuan ni mai lo ilula tu tur kani ti hilo hre photla hei hanbel chiang mate I pasal tha te lu po ilal ina karon da ta khi ti in tap mei chu anun zui mola lal kol ro ta po chuan engtin nge kha hmun atang khan iron chu thei ti in dar no ka chu amel vunga lal nu le lal fanu te po chu ron chuak vele bokin dar no ka an mu chu an phuzuka an pasal tha te lu an han mu chiang zet chu an rak ta tuar bok dar no ka chuan khang nau pang pani te chansin kim chang min hrilla khoya nge an omti min hril le bokla chumi nuwa ero I khosak dana zirin I thi in idam mai thei bok atia asoizo avai bel paklar hlarin lal chu amel ding ngara lal kol ro ta po chuan dar no ka chumel vungin anni kha ka fa te anni lo ti main dar no ka ero anui chuak haka kanena hian do ti soi thei lovang dot pakhat tal po isoi le ni chuan chu I thi pui to nge yang lo ti le in kol ro ta po chuan thudik soi mai chu anu pui fanau te ta na thaber don ti a hriani mo o a thian zui ta khara chunzom le tur